Voina movie kan en tur hi a film ming chu The Odd Family Zombie on Sale tini he film tira hian damdoi siam thin company pakhat chu an experiment ti mek laia chuan hlo chamin an damdoi ming chu noin silan ti niin diabetes natna veite tana an siam ani mihringa en sinna an siam chu kal sualin natna danglam tak zombies natna chu alo chuak ta zawk chung thilte a thlen hnu chuan an headquarter nunglama chuan khor khuru matangin mi pakhat aron chuaka ani chu an experiment kal sualna khanin tuna chuan mihring po ni to lovin zombie salo ni der to chulai hmuna tang chuan kal chuakin thingtlang kho pakhat a khoming pungsan lampang chu apanta chuti mek lai chuan kar pakhat a ke pangcharin a chunga chuang nupa ta chu an tlan liam trepa wang chuan hlau thong hlein chuta pa pakhat ron kal chuan an rot sut ron phoi pa chuan a hming chu jungul ani thute mechanic niin an motor chu a workshop lama siam thatur chuan nu atuma ti ngaina to lo wang chuan an ni pon an pom mahse an motor chu ti pal thil ni lovin an lo tum sa ve reng alo ni zoka chumi hnu chuan an thil ti turte le motor te po asiam that hnu chuan puisa tam tak bil tumin an ni chuan chu tiang zat zat an nei lo thu te pe kan tum lo thu te soin chuti anin hnia lo ngai thave rang tu an nu ber nam ju ron kal an pek lo chuan an motor chu an hon thei lo thu te soin tin chuti anin hnial boi mek lai chuan an fanu hei gul ron lang vele an chung kwa an tantlan em wang chuan ti ngai na hrelovin poisa chu an pe a an kalta an nu ber hian poisa ada thatak thina wang chuan an pa ber tak ngel pon a om na chin a hrelo an kholokal tur motor ke ti thep saka asiam thana tur poisa bile chau chu an eizon na nei chunani chuti mek lai chuan zombie kharon langin mishing se tur chu zong mekin chuti mek lai chuan nupahni an ron lang se tuma awapan nei chuan an nin an lo bengkhon lo hle alandan chuan ani hi film kan lo hmu thin zombie chak tak ang kha ni lo mi te chuan an hlau lovin no pang ho phei chuan lungten vomin an chainom na zok mei meya zombie pon ase theitak silawa chuan uite muin se tumina pan hnai ma se ui zok chuan a let shapa khomi te zok po chuan an lo muin abutrut zia thute an lo soi nak nak chumi hnu chuan mechanic nei tu te pa ber a hming manduk aron lang a thien te ne na an lo in ti hlim mek lai chuan bathroom lama ui bau tor ri shia avakal ngal bathroom lama mishing thoma shit na lama avakal chuan zombies chuan lo bei thutin a hnuwa phei chuan ase ta hiala midangan ron thlen hnu chuan zombie chu atlan chengal chuta hai gul nen in nang chingin akapa takalo pet sak anin biak boilai tak chuan ui kha ron lang lein anin le ta chutia ui hlawa khochunga an tlan chiam hnu chuan hai gul pateya a hming mingul aron lang vele a hna tanga banin chutia a chak maya mishing maktak mei zombie ang tak aron hmu chuan engma soilovin an tlan chevele a chuta hai gul chu tluhlovin zombie chuan a se don trap to tia chuan zombie zok chu truck hian aron sulet thal top maya a thile thilo entuma an zuk bi chu dam thatakin athawa atlan le dei chumi hnu chuan pu ber kha ron langin hospitala alute atuam zo tir hnu chuan aruma aluta ani hi khovela thilchak ber chu hawaii ya zinania chu baka tumle thlak helpo nei lo arum le thom hnu du zong po hawaii lam hlirani ma se chu mizan chuan om dan chu danglam riawin lumati em ema chuti lai mek chuan zombie garon langin ui hlau khan alo la tlan chia chuta haigul chuan workshop lama khan thom hriain en fia turin apu nen an vakal chuta chuan zombie chu alo oma thil alo ei miel lai chu an pu tu chuan va bei thutin apu phei chuan phubalak nan su durin a hlap deuh thuai chuta apa poron lang zombie chu khik deuh popin apia thira chuan a oma tak mei chuan a in thil tlang zut mei an chung ko chuan a thilo chu entumin an vakal hnaya ma se zombie chu alo la thireng reng lo an lam chu aron la pan nei ta deuh dewa ti chuan workshop chunga chuan zombie chu an kal hnan ta top chuta apute chuan an mi hmu chu zombie nge ani thute a chung te po phone a train to busan kha en puin mihring sa anei thin thute thluak an du bik thule an se te po zombie a an chan le thin thua soi hnu chuan pu ber po a se ni ti hrein nu ber chuan a chu thlupop tin pu ber po chu a in te a chuan mutin an kal hnan ta tlata chumi zan chuan mingul chuan internet a zombie chungchang zongin zombie chungchang tam tak chu a hre chuaka a chung te po zombie chungchang chu hrilin
an mihring se te an thi thin thu le zombie an chan ve thin thu te mihring thluak an du zia te mahse an zombie hriat ve chu mihring thluak a in ziklum a in mahse mihring thluak a moti wang zawk ania tin an pate a chuan an pa ber po nakin loka zombie a ala chan ve tur thu te zirin an ti dan te an zir vel chuta an pa ber ron har chuak in a ron lut chu min gul ber chuan alo vathule man a hlau lutuk wang niin a chung te chuan an chuak ta dai chumi nu chuan hai gul ron langin zombie chu zombie tin a hminga phua saka nu ber chuan zombie chu a hlaum lo zia hre chuak ma se in ven nan zombie ha chu a phoi sak veka chumi nu chuan pu ber ron langin ani chu zombie a po changlovin a ma ai ma chuan alang no pangin a in fit zak zak hle azung te po tlangwal zun ang mai azungin a thian te ho zong zong chuan alan no pang thut thei dan chu makti nan zot sup sup a thian pa pakhat nupui nei le mei tur chuan alan no pan theina thuruk chu hril tur le chu aya a hawaii kal theina tur poisa tum sak tur thu hril nu chuan remti chiang hleina hril ma sen tu sei chu mingu chuan lo hriain arukin zombie chu hralatuma tin pu ber po hawaii kal tura in siam mal malin a thian pa chuan an thian te zong zong ron hruai lo hril dar vekin zombie in se tir tur chuan ron kal sup supa poisa tam tham tak ta ron kena wang chuan ani po chuan awa hruai ngal ma se zombie chu lo to lo chuti mek lai chuan mingu chu ron langin khopui lama akal company pakhata zombie chu man to taka hralatum kong laka tlan mek lai chuan police ron lang thutin an ti dinga atlan chak lutuk wang niin chung police te po chu aloin hmel hriat reng chu wang chuan kaltir mei tumin ma se anunga thoman hriata wang chuan an han hong zombie lo phur bit reng an mu nu chuan police station la man hroi ta ngala zombie chu thu zo fia tumin a mui hup na chu an hlipa police pa po chu a phuzok nge nge an chung ta ron langin zombie chu an fa pa ni thu an hril nu chuan an hroi chuak ta deya azana chuan haigu chuan adu ber ziklum chu pek tumin ma se ha lo nei to lo reng renga pu ber chu nual hlein ma se ti dan tharangai to sum do nan an man thei dona wang chuan chumi zan la la chuan a ha tur ngai to sak ngalin an vo tir ngala chuta chuan sum do na thar chu bultanin anin se tir tur customer tam tak chu anon kal khom rui ruya zombie in se tir na man chu khol thain anua phei chuan sum tam takan khol theita mi pakhat in se tir na man sum tam takan khol chu nu ber po chuan da thatlata atu kaloni chuan chung zombie na ase ta chu tlangwal thar le suawin kholaya ta chuan an au vak vaka nuaman ti hle chuti lai mek chuan nu ber sum da that ta chu abo bang om lovin alo bo veka an pu ber chuan le kha nutchin hawaii lama azin thu chu lo ziaka ma se chu mi nu chuan sum do na chu mun tam taka lo thangin khodanga tang ta po chuan lan no pan le Hmelthat du mi tam tak churon kal rui ruin sum po a ma ai mainan khol chak zoka zombie wanga sum tam takan mu nu chuan an pu ber room po chu zombie tan chei that sak vekin atan hathar moi tak te po an present le ta nikha chu hai gul chuan zombie chu saloon lama kalpuin makeup le alu te me sakin tlangwal Hmelthatak ang me lo ni ta chumi nu phei chuan an pahnih hian in hnim hnai hlein anin kara in du na hielte alo om nu chuan sum mu nan ringota zombie an mang chu du to lo hle in zan khat phei chu apate an khopui lama zombie hral le atumani ti a hriat chuan atuka achung ta hriat lovin zombie chu kalbo turin atia ziklum pakhat chu ken tirin atana thatur berani thute a hril ma se zombie chuan alo du to emawang chuan kalbo san po atum lo adin ngai na ding renga chuti mek lai chuan apu thian pa in nei na lampang kha ron langin zombie na alo se to hote chu maksak taka chein anril te chu tram ringin sa phei chu an bar deuh sup supa min gul po zombie ron lam tur ron kalin alo om to silo man to taka hral dona wang chuan azong halwat mun sang sanga rei fe zon nu chuan zombie chu muin adin na ngaya khana lo la ding char chara a hral na tur lampan tur chuan an kalta chuti mek lai chuan in nei tur te kharon langin anin fopemo an ti chu anupui alo se ngongong to hi lo nia chuta mi pui tam tak zombie na lo se to te chu in bei thutin midang an la se ve lo te chu bei thutin an se deuh sup supa khopui chu na sataka buain mi zong zong mei chu anin dar deuh sup supin zombie an lo chang vek to khopui chu mun tina chuan zombie te chu dar vek to in rampum chuan an boi luai chuti mek lai chuan haigul po zombie pakhatin bei tumin achung ta bullama vapan
apa chuan zombie chu alo khong thlu thei ram tin police pakhat po ron kalin thilom dana ron thli thlai an khong thluk tak zombie chu ron thovin police chu ase ta chot chota chuti mek lai chuan an lampanin zombie tam tak an ron kal hnu chuan dora chuan an chung kwa chuan anin kal nan ta chung zombie ta chu dang thei ramin tukver le kong khar zong zong ta po an kharin mani inven thei dan tur chu an ngai tua chuta thomhno te po acha theiang bera in tuamin nu ber rai lai po in ral ring hle min gul po ron lang vele in a him thei rama in lampang chu apan tangal mahse zombie chu akal san ta dai mai a ho lampang chuan khotin mei chu zombie nan khat vek to ti hmuwa in lama lo te po zombie na an tam hne em wang chuan ron lutin nu ber phei chu an man trepa atopa chuan an ti ngai na hrelo chu in chung lama an chho ta top nu ber an man trep chan po an poisa khol sa alo zuklak man ram wang ania min gul po ron thlengin firework tam tak chu ron keng bok a firework ka na lampang la chu zombie lam nilovin petrol pump lam chu nia ti chuan motor tang chuan tlan chuak fatin motor ron kang trep towa chuti motor eng deuh pup chu zombie ho pon ngai venin an ron bor khom lui chuta firework chu van sang lama po chu na puak chuaya zombie ho pon nalan ti nge ni an en deuh thap chuti an ril ru ngai to na pen lai tak chuan in chung lama nu ber po chuan naw lo vei ve mek bok chuta mingu te chu motor lampan tum chuan in siamin zombie ang chuan an umder le tavel zombie ho po chu bum thei sha min motor chun valut mahse cha bi chu lo keng lovin alam an tirita vak zok chu chuan zombie tam tak chu hip khom hlein an lam chun ron pan ta sup chuti an bor lui hmu chuan hagul ron chuakin nim sam na nen chuan zombie ho chu beiturin ron chuaka an tam hne ema wang chuan ron bor deuh hluain chuta tak chuan abula zombie ron lang hlol zombie pakhat chuan electric hrui khoi chain chulai hmun chu aron eng ta hluaya chu chuan zombie ngai tu na lapengin haigul le zombie te po an tlan chiat thei pha chuti mek lai chuan pa ber mingul po ron chuakin motor cha bi la tura zoite te akal chu karen chu ron top le ta thut mai chuti an thim le che chu zombie ho chuan pa ber lam chu panin mahse nu ber nau ta nei trap thoma lo tak sia chuan chu lampan chuan an kal le ta sup pa ber chuan in se tir po poisa lovin alo dang tin cha bilak tum chuan akalta chuti an vai maya an boi noi lai chuan hagul le zombie ta chuan an thei topin nu ber le nau te veng tur chuan tranan lo la ve mek bok an boi noi nu chuan pa ber pon cha bi chu ron na thei sha min aron vor vata chu pate chuan lo dong vatin chulai hmuna tang chuan zombie ber ter lowin an kal theita zombie po chuan a theina zong som khomin chulai hmun chu tikangin ati al hlua chu wang chuan an him ve thei ram atuk zinga lo ni chuan pa ber chu azana khan zombie nan lo se nin an hanin mu chu zombie a lo chang to motora chuan an kal khum ta top chuti an boi lai chuan lever lama tang ri ron omin lau thong taka an lo lai chuan aron lang chu an pu ber alo ni hawaii tang chuan aron ho chi alo ni a pu ber chuan an khuwa eng thil nge thleng tia zotin a chung te chuan mel hruk pa chuan zombie a chang ve lo chu makan ti hle chuti lai mek chuan an motor radio tang chuan virus rampuma adar thu te amai ro chu zombie na ase zinga virus nat na do thei mi hring anom bik tiaron puang chuan mingul chuan ngai to na thar sengin an pu ber chuan nat na chu adole thei ni ti chu a hria ti chuan sum do na thar tur chu angai to le ngal tharuk lai liam hnu chuan korea rampum chu zombie virus chuan lu chilin mahse an ni chung tan chuan eizon na thatak nin pu berina ami se te piang chu mihring pangaya an ron let le char zoka chumi wang chuan zombie po mihring pangai lo ni veta atopa chuan an chung ko sum do na chu thang le in zombie tam tak an ma ni se tum chuan an ron in tlar ta hiala sum tam tak thok chuakin ti chuan movie chu atop ta ni